Oh hey, lai mun than ro pui kan tloa. He lai hian miron sila ta kon thing kung sa ngom en tia. Ti hian kan zong ko kan kala he lau chung chuin ka zuan chiang don ani. He lai mi hian he zana te room thin en tia. Tion hey ama hianin maksak deuh me sign mak deuh me teo mai ta hian lu ruang deuh teo mai ta hian hei adang dai khop me en chian chuanin he ta hian hei eng sign a mani oma khi lai hian ti hian a in thing vaka chang le enga mori ron chua thine an tia amai ro chui chiang takin kan la no lo va zanin chu kan chang do na mani te kan tia ma che ti su den an ti a lo me an tia kan lo don si lo ni hei a bon khop mai enga ma hi trowa om zinei takin ome an tia heng lai to te hi amai ro chu chiang tak zokin kan la zir chiang don